Aw, hello. Aw, Pu Ti Lalhmingthanga a ni em? Aw, ni e, ni e, ni e. Eh, aw hei rama chhangte ka nia. Aw, Ka in rawn biak che ka tum thin a, ka rawn be tlang thei lo a changin. Aw, aw, a ni tak chu. Hei, tawnhriat chungchangah han inkawm hi va chak awm ve mawle ka tia ka rawn be rawi mai che a. Vawiin lam te hian han inkawm te hi hman em? Aw mawle lo ni la a. Aw a lawmawm. Keimah ka rawn ti mai dawn a mawn le a, ka fiah fai lo deuh tlat mai a, signal chiang lo nge mawn le, ka rawn phone chin ang aw. Aw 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 le. Inkhua kha Kan hmun. Aw kan hmun. Kan hmun Tripura leh Assam ramri dep kan ni. Aw vai dai vai dai a awm kan ni. Aw aw. Ani inkhaw lam hmunah khan kang hmun a awm bawk em kha? Nge a inhlat deuh Kang kang hmun hi hetah Sateek lamah hian a awm a maw? Aw bawk a keini hi kang hmun kan nia. Aw. Tikhan i ka ti em? Aw hre thei e. Aw kan hmun han tih chuan han hming han phuah chhan te awm em? Ah kan hmun hi hming phuah chhan tak hi ka hre chiang lo a maw? Bik a halai te tak kha chu. A chhan leh a chhan leh avang chu hei kum 70 bawr vel kan ni mai a tawh a tunah chuan kan nia 22 kan nia. Aw kan hre pha lo a ni. Aw ni takah chuan aw. Aw pawh ni se lawm awm a. Hei inbiakna hun tha kan nei tawh em? Aw ka lo hriat danin Thangchhuah ngat kha in ka hria, Thangchhuah sa kap kim ngat kha. Eh, hre thei em? Aw, hre thei e. Aw, a rawn pial leh ruai thin. Kan kan nei tha vak lo nia nge. Aw, ni e. Ka hriat sual loh chuan ka lo hriat danin Thangchhuah i niin ka hria maw? Aw, A dik ni em? ve e. Thangchhuah sa kap Dik kim e. ngat. Aw. Dik, Eh, dik e. aw, pui ka va ti e. Kan Mizo hun hmasa phei chuan a pialral kai na tur atana thil pawimawh tak kha nia thil ropui tak mai kha a ni a. Ani, ani a lo. Aw, engtin nge khalai vel kha Thangchhuah dan tih vel te, ah Thangchhuah sa tura kah ngai te kha eng eng te nge min hrilh thei em? Ah, keina kah ka kah chin hi chu maw? Aw. Aw, tin midang pawn an sawi chin hi chu sai hi ka kap a. Aw. Aw, chuan sai ka kap a, sial ka kap a. Aw. Chuan sakei ka kap a. Savawm ka kap a. Aw. Sazuk ka kap a. Eh. Chuan sanghal hi ka kap tam viau bawk a. Chuan saza ka kap a. Chuan eh sakhi hi sakhi phei hi chu kap tam viau mai a. Chuan muvan lai hi paruk ka kap a maw? Aw muvan lai hi. Rul ngan rul ngan hi pahnih ka kap hlauh bawk a. Aw ram vahna kawngah ah min lo tihbuai thin avang hian min Min tihbuai lo se chuan ka kap lo mai tur a nia. Mahse, min han tihbuai takah hian lo kawlh ve rul ngan te chu. A bu hnaih a han kal te phei chuan. Aw, mi hian din ur ur mai nia. Aw. Awm dawn chiah. Kah mai lo kha chuan inven dan kha a awm tawh thin dawn chu chu. Tin, thangchhuah thangchhuah tan hian lo pawimawh zel bawk sia. A va ropui em aw. Chuan chung i han kah A sa hi engzat nge i kah nia i i chhinchhiah em? I sa kah zat hi. Sa hi ka kah chiah hi ka chhinchhiah fak lo a maw? Aw. Aw hemi sakhi chin hi ka hre hlei thei lo a, amaherawh chu a zali atanga zanga inkar hi chu ka kap ang. E sa sakhi chin chung lam maw? Aw sakhi chin chung lam. A han ropui em. Chuan ani chung i han Kah ah te chuan han beihpui, han inbeihpui deuh hlek leh han ah inthuaipui deuh hlek te i nei em? Ah, sanghal nghal chang ho hian kawlh duang reng khawp mai a. Aw. Aw, kha hliam palh hian chuan mi e han inbeihpui ah min han nawr a, ah Pathian zarah aw hliamna lutuk tuar lovin. Aw kan intha then leh mai thin a maw? Tin kan intha then han tih ah chuan a van nei zawk ah kan tang leh mai thin a. Aw ka silai hi ka ah ngai lo a maw? Hrim hrim a na ka silai ken hi ka ral thuam a ni tih ka hriat avangin ka thlah ngai lo a. Min han nawr tup tup a maw? Min han nawr a an chungah te pawh ah kan chuan deuh nawk nawk hian pawh hian ka thlah ngai lo ka silai hi. Aw khalai tak khan Aw, a mi rawn bei leh tur hi ka lo kap leh thin a maw? Aw, chutiang hliam na lutuk nei lovin aw han thi belh deuh dil nial ang hi chu ka tawk ve zeuh zauh a. Tin, savawm te aw sai hian aw min phil zauh zauh a, sai ngho nei zawng kan nih avang khan aw a pa dawp ho te hian tin chu mai bakah chuan a hei savawm te pawh hi silai kah hi Ka uluk a i ti mai ang. Sial pawh tumpang chal aw chal lian tak mai pawh vawi khatna ka kap thlu tawp mai sin. Ee chutiang tak chuan vang ang. Tuna a sial kan kah thin lai te pawh khan kan thian kan kah thin lai pawh khan vawi nga Vawi sawm chuang hi kan kap a maw? Aw, chuan keimah a ka kal a, ka veh chuan aw vawi khatna ka kap thlu tawp mai. Umm. A bul pang khan an tang leh em a, i thang chhuah tur khan ni chin a i sawi ho te kha i kah ngei ngai bik kha an ni em? Thang chhuah tur a kah ngei ngai bik kha. Aw, ka ngei ngei ngai bik chu hei kan Mizo pi leh pu ah chuan aw kan thang chhuah buk ah te eng eng emaw an ziah ah hi chuan sai hi chu a tel lo a maw? Mahse kei chuan sai pawh ka kap a. Chuan sai sia aw sial a nia maw? Sazuk a nia chuan hei sakei te savawm te chuan sanghal te saza te tin chu mai bakah chuan sakhi te muvan lai rul ngan heng te hi kah ngai a ni. Mizo Mizo pa in thang chhuah kan han tih ah hi chuan amaherawh chu tunlai an chanchin pasal tha chanchin ah hi chuan sai te hian rawn ti tel leh ta maw? Aw an pasal tha chanchin ah hi chuan. I sawi hmasak ho kha ka hriat tan nia maw? Aw. Sai kha a tel awm ka lo hre ngai miah lo a kei pawn. Ni e, chu chu pasal chuan tel leh an rawn ti tel tlat zel a maw? Aw aw. Chuan ka hriat sual loh chuan nu van lai leh rul ngan kha a tel lo pawh khan thang chhuah a nih theih a. Amaherawh chu a ti ropui tu tan thang chuang atan an tin ka hria maw? Aw, mu van lai leh rul ngan hi chu a tel a ngai a ni ang. Aw, hman lai pawh hian ka ring kan pi leh pu te hunah pawh khan aw an sawi zel mai a maw? Aw. Ni e, zuk chal a ti hreu a, mu van lai chu ti kha ti ti te pawh awm kha. Ni e, khang te pawh kha awm a maw? Umm. Chutiang chu a nia. Tichuan, savawm kha lo kap thei ta ngang lo ta ila zamphu kha a rin thei a ti te khan sawiin ka hria maw? Ni e, zamphu te pawh rin theih chuan te alawm tih chu maw? Savawm aiah khan. Aw, savawm aiah khan. Umm. Engpawh ni sela kan Mizo I sakhua nena inzawm tlat thil kha a ni ve tlat mai a, pialral kal kawng a i thil pawimawh tak kha a ni ve tlat mai bawk. Tichuan ah Thangchhuah leh pialral chungchang kha engtin nge upa ten an sawi le? Pialral nena inzawm dan kha le? Pialral chungchang kha chu Thangchhuah pa kha chu pawl a sai lo chuan tih thin chu a nih kha. Aw. Kha kha an tih dan thin kha ni mai a kan pi leh pu te kha chuan aw aw pa kha chu pawl pawh khan a lo zah viau ni awm tak khan e tiraw khan sawi dan ni ni e sawi dan ni mai a kha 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 lamah khan engemaw han sawi tur a lo awm em Thangchhuah leh a behbawmah khan le Thangchhuah leh a behbawmah hian han sawi tur em em ka hre lo a a nih chuan i sawi dan lam ka zawt dawn che aw aw kha sai kha i sawi a a ngho te kha a tha te kha in zawng lo thei dawn lo a a hmu kha a padawp tih kha a lo tel ve thin a a padawp nih phung hi engtin nge enge ni le a padawp hi ngho nei lo ania maw a ngho a nei ve lo a pa tho ania a nu pawh nu a nu pawh pawl thei tho va. Aw India ramah hian aw a pangho nei hi a vang khawp mai a. Aw ka vak nasa ve viau a keipawh hi. A pangho nei a vang a. Aw a pangho nei hi a vang khawp. Hei chuti zawk a lo. Aw Sairualah hian sawmthum sawmli rualah pawh hian awm miah lo tum a awm asin, awm miah lohna a awm asin. Aw. Ani chutiang ang a pa ngho nei lo ho zawng zawng chu a pa dawp chu ni chiah si lo em ni? A pa dawp hi a awm vai leh hran pa maw? Aw, a zahmawh te pawh pangngai vek tho. Chuan aw, an an hmeichhia pawh a nu pawh rai ve thei vek tho a nia. Mahse ngho a nei lo a ni hei hian. Aw. Chu chu a nih si chuan a pa dawp chu I ha kah pawh khan awmzia nei vak dawn lo ni maw a ngho lampang dawng sei tan chuan. A kah awm awmzia awm la fe. Aw a sa ei kha ni mai a maw. Um. Ani sai sai chu engzat nge i kah ve le? A sai ka kap tam lo khawp mai pahnih chauh ka kap sai hi. Aw chu a ngho nei zawng ringawt kan nia engemaw chawhmeh tur atan khan aw han kah zauh chang hi ka nei a maw. Aw kah tur remchang a awm lo hian. Aw chu chauh chu a ni e. Ani chuan sai chu chu i kap a, a khawi lai tak khi nge kah nana tha ber ang a sahuat lai ber ni ang. Salian tham a ni sia khawi a sahuat sa dang ang a sahuat kan tih a nak tih velah te hian kah ve chi tho nge tih dang a a nak a nak bawr vel a a zak bawr velah hi chuan kei chu Kap ka hre ngai lo a maw? Ka ram vahpui ta reng reng pasal tha ho zui thin ka nih avangin. Chuan a lu ah e a thluak pawh turin kan kap thin. Aw a then chuan a a ke ah a khup ah te kan kap an tia. Mahse a min kan kap an tih chuan ka awi lo tih thei ni lova. Sai han hmuh chuan maw a lu a khup a khup te chu a hnuai khawp mai a, a ke rek a ke rek Hrulah tak tak hian e kerek ah chauh hian e khup a awm ni. Chuan chuti chu a ni a, aw a lu ah hian ka kap thin a, chuan a lu han kah pawhin hei a a bek dam a sai sir zawng a, kan in kan sai a awm a nih chuan a bek dam ah hian ka kap mai thin a maw. Chuan hma lam a kan in hmachhawn at a nih hi chuan chal dam ah hian ka kap thin a maw. Tlem a a A awmna sang deuh a nih chuan hemi a chal dam hnuai taka a chal pawngah hian ka kap thin a. Aw chuan a nih loh chuan hemi a hnuai deuh hret a awm a nih chuan khatiang khan a thluak lut tura silai mu chu hisap a ngai. Aw. Chu nichin khan pahnih ka kap i tia kha kha a ngho nei chin bik nge ni a? A ngho nei a ngho nei hi ka kap thlu lo. Aw. Aw a ngho nei hi ka kap thlu lo a padawp leh a pui a ni ka kah chu. E e e. A lian thawkhat em? A lian thawkhat te a thlu hi aw dung chen vel hi a ni mai a maw ramsai ho hi a lian ang reng khawp asin. A nih chu a a ropui awm ruah ruah khawp mai a. A ropui ve khawp mai. A nih chu a kha a lawmawm e. Ka han zawhna chhan kher che chu sa dang hi chu hei a sahuat hi an sawi thliah thleh thluah a. Pasal tha thenkhat ka kawm hian sai kap chi hian i sawi ang khan an sawi zel a. Han hriat zau nan kan zawt zau deuh hlek che a nih kha. A lawmawm a ngaihnawm hle mai a. Chuan a nih leh ih sai tluang kan tih ang chi te hi Chumi sai i zuk i sai ram chhuahna ah chuan an awm a awm nasa ve em? A tluang zip road ang mai kal zur ang chi hi. Awm awm nasa ve e a. Aw a tluang a kan han tawk a nih te chuan a tluang suh a maw? A tluang tak hi chu kan ding ngam lo va. Chuan tah khan a ngho nei te kan lo en a. Tikhan a ngho nei te kan hmuh leh kan kap an kap a. Kan pasal tha ten. Aw Chutiang chu a ni. Sai hi nge a beihna hi chuan ka kal ve fo mai a. Amaherawh chu naupan lai thil te kha nia. Aw sang hnih sang khat zakua sawmsarih leh pathumah te khan ka kal a maw? Aw, a tleirawl, kan tleirawl zet chauh a ni. Tichuan, i sai rual chu an tluangah chuan rawn kan rawn kal ta. Chutah chuan a ngho nei kha in lo thlang ta. Tin han kah khan a rual dang ho a hruai Ho te kha engtin nge an tlat dak tak dan kha nangmahni An rawn bei zawngin an awm em? A then a then hma lam an pan a, a then hnung lam an pan a, an tlan darh sung sung mai. Aw an darh sung sung mai ve a aw. Nangmahni rawn bei zawng chuan an khawsa lem chuang lo a ni maw? A mihring hi e a kawlh deuh tak lo hi chuan min bei mai lo. A pa dawp an tia maw? A pa dawp kan tia. Chuan sai sipai kan han ti leh a. A pa dawp te deuh hlek dum leng lawng ho hi an kawlh duh khawp mai ke tawn tawnah chuan. Aw dum leng lawng ho hi an kawlh duh khawp mai heng ho chuan e silai kah hma ho in min phin thuai thuai mai ni. Kan rim an hriat te hian maw? Ani chu tiang sai bei tur chuan thingkung a han lawn te pawh a va ngaiawm ve. A thingkung a lawn te chuan sai kha kan duh ang kan zawng thei lo a maw a hnu nei te kan zawng mai thei lo va chuan an thu lah hian kan kal a ti hian an mit hi a var vak lo va aw an rim hriatna erawh hi chu a tha viau a an beng pawh hi chu takin a var lo sai hi aw thli pek lo lamah chuan a mawng ta mai va beng tawih mai la aw a ben tawih thei. Mizo pasal tha, Mizo kan pi leh pu pasal tha ten a a kap karah ka lut thei an tih kha i tumila chu a thei ang. Aw thil thei a ni khang te pawh kha. Aw keimah keimah tawnah chuan maw. Aw khati zawng kha chuan an finna kha A sang vak lo a ni maw? An sang vak lo. An mit hi a te a, i hmu tawh vek nga sai te chu. An mit hi a te a, an khawhawi hi a zau lo khawp mai. Eng emaw a thing lian vak lo heng ui pum rual chat chawt kan han tih phen phenah pawhin han ding ila hnai tak takah hian an lo kal thei. Aw. Min hmu mai lo. Aw. Sai puitling theuh theuh pawh an inlen hleih dawn hle a ni maw kha te deuh chi te kha dum rin ren i tih ang chi te kha. Aw a lian len hlei e len len hlei e. Aw. A beng van thlak in a va han ngaihnawm teh reng em. Lawm awm khawp mai. A ni leh chung in han beihna ram vel chu sawi kha a hrehawm em? Hrehawm hran la ve. Aw khawi ramah te nge han beih le? Aw Assam lamah khuan kan bei thin a maw? Aw. Tuna Makunda eh hospital chung chho ah te khuan kan bei thin a. Aw. Chuan a chang chuan hetah eh Sakhan Tlangdung eh Mahmuam ramri hnaiah sawn Tripura ram chhungah aw kan va bei thin a, a chang chuan a nghawng nei zawngin aw. Chungte chu tunah hian eng ang nge a dinhmun a la ngaw dup em? A ngaw dup tawh lo tunah chuan aw mihring hi kan tam hneh tawh maw? Mihring hi kan han pal dai dar zel a. Ne. A a hun lai chuan thiante nena han kal ho a, sai han beih te pawh chu nuam viau ang a. Amaherawh chu a khati lampang bei ve ngai lo tan chuan hlauhawm hmel riau a hriatna hi awm thei mai ka ti, sai han. A ni e, han hmuh a thawm hi na maw? Tin amah hi a lo lian a. Aw tih chhan loh chuan a pi leh pu ten zun fep kan che en tih kha a ni thei ang. Aw tih chhan loh chuan maw? Aw tin a kaw chhung te hi ri rum rum a chang leh an bu uan uan a ring deuh deuh hian an hram a. Aw. Ai lawm awm e. A salian lam atangin kan zawt zel cheng a, a ngaihnawm si a, i hre zau dawn tih kha chiang reng mai a. Hemi ram sial kan han tih chi ah hian tumpang te sele te tumpui te a awm an tia maw thenkhat hian. Engtin nge hei hi i thliar hran ve dan leh i hriat dan le tumpang sele tumpui han tih te pawh chu. Sele hi maw amah hi a sen lam rawng deuh hlek a, a rawngah kan sawi phawt ange. Tin Aw, amah hi a te deuh a. Sakhi ah pawh aw chi thum lai a awm a, i hre vek ang a. Aw, sakhi ah pawh chi thum lai a awm a, aw, sakhi fek chi a awm a, chuan hemi a ngal chho dum deuh thel thul a awm a, han dum deuh a awm a. Chuan a zang pawh han dum deuh zun mai ho hi sakhi ah pawh a lian ber a. Aw, sakhi ah pawh a lian ber a. Chuan sele chu a ki hi aw a sen deuh fak a ni. A ki hi. A ki hi eng dut lo. Vapual kawl hawk, vapual luang hian Aw a dang dut lo a lu pawh hi. Chu chu sele a ni ta maw sen deuh ving veng ho chu. Chuan tumpang a awm leh a. Tumpang hi ka hriat ve dan leh ka hmuh ve dan chuan aw sele ai hian an lian a len pawh an ruak khau a ruak khau pawh tin chu mai bakah chuan an ki hi a dang deuh dut a an ki hi chuan an ki hmawr erawh hi chu dum tliang hlarh hian a awm a a chal chin chu aw chu chu ka hmuh dan a ni. Chuan ani leh tumpang hi a ki hi a bul awm hi a chuar deuh tup bik em? Tumpang hi a ki hi a bul lam hi a chuar deuh tup deuh a maw? Aw. Ramsial tho si ah tumpang kha chu a hran pain an awm hlak a. Ram sele kha a hran pain chi dang angin an awm tho a, family khat huang chhung ami chu ni vek mahse la. Family khat huang chhung chu ni a nia, mahse an inkawp lo tlatin ka hria. Aw, chutiang chu sawi tur han ka hria. Kei pawh thenkhat sawi dan kha tiang kha ka lo hre tawh a. Chuan an pian phungah khan i danglamna awm em? An pi kha chu kha i rawn sawi ta a, an pian phung bikah An pian phungah hian sele hi chu a te deuh a maw? Sele pachal tak te, a pui un tak te pawh hi aw kan hmu a, ruang pawh kan kil kan kil a. Chuan chu chu an te deuh zel. Tumpang ho hi an lian zel. Aw. Chu chu an inlen hleih dan kha eng ang vel nge ni ang nga a sawi leh han teh dan a awm thei em? A sawi dan hi hriat thiam a vawk ai teh khin phawt ang aw. Aw vawk chu i hmu fo ang a. Vawk pasum nga leh vawk pasum ruk ang a ni. A ko lap a ko a ko lap mai. Aw a sa pawh in tam hleih khawp in ka hria. Aw sum khat a inthlau hi a inthlau hle an tia sa tam lam hi. Ni e bawksa te pawh. An mitthla pawn a hriat thiam theih ruak e. Tichuan chu ka sawi ang khan a pian phunga zawk a kha maw? A inrin hleih lam kha chu thuhran a ngai ta. A pian phungah kha a tai a fek tiang chi emaw ka ti zawng khan danglamna a awm em? Danglamna a awm chuang lem lo. Hei hi chu. Chuan an rawngah hian enge danglamna a awm em? An rawngah hian hemi tumpang ho hi an dum deuh. A rawng a dum deuh. Aw, a nih chu. Khang ho kha A hran pain i hmu fo in ka ring a, chuvang chuan chik takin an zir chhan chik takin an zir chhan. Hmu ve thin, hmu ve bawk e, hmuh te chu maw. A lawmawm e. A nih leh Tumpui an tih hi i hre ve tawh thin em? Tumpui an tih hi ka hre ve a, hriat chu. Amaherawh chu Tumpui tak hi aw mi sawi dan ang hian ka la bel lo a maw? Mi ke anga han sawi chhawn tur ang hian. Amaherawh chu tumpui ho hi chu hemi a ki kual hi aw eh a kual rang bik a an ti a maw? Aw a ki han kual hi tia han zar pharh lo hian a ki khi a kual rang bik a. Chuan chu bakah chuan a nghawng hi Sakei bak nei angin a buk lup an ti a. E. Aw. A pian pawh danglam hret maw? Aw, chu chu mi sawi dan ka hriat dan a ni. Leh helaiah Zampui tlangah e Pu Hlira latu kha a kaptu te Pu Hmangaih te khan tumpui a ni an ti a. Chuan a nghawng pawh a buk lup an ti a maw? Sakei bak nei ang mai a ni an ti a. Aw. A len lam kha chu an indawr tawk tlang ang ngem khami tumpang te nen khan. Dawr tawk dawr tawk tlang ang tumpang te nen hian ka ring. Aw an eng a var thlak e. A ni tichuan i sawi ang khan tumpang chu a chi kha lo hran ta ang sela sakhi zang hang sakhi chuti kha ti kan ti ang khan maw? Aw aw. Ni ta sela i tumpang han tih khan a pa a pachal sawina bik chu a lo ni ta lo tihna a ni maw? Pachal sawina bik ni lo e an chi hrim hrim hi a awm hrim hrim. Aw A ni tumpang nu hi hmuh tur a hmuh sawi an awm tawh em? A hmu ve tho ve hmuh te chu maw? Tumpang nu te pawh chu ka sawi ang chuan aw an lian deuh a, an dum deuh hlek a anmahni hi rawng hi. Chuan a ki hi a dang dut vek tumpang ho chu. Sele chu a ki hi aw a ching al fir ang deuh hi a nia maw? Aw a sen khai mai a ni sele chu. A sen khai mai a ni maw? Aw aw an sen khai mai aw. I van thlak em aw ka a hmu leh a tawng a hrechiang tu in han hrilh a a lawm awm ta tia. Umm chuan i tumpang sele ramsial khami ram ramsial chi khami ka rawn sawi tumpui tumpang sele tih loh kha chi dang deuh a la awm lem an ni ho ah khan. Chi dang deuh an awm ka hre chi dang deuh an awm ka hre lo. E khami chi thum kha an ni deuh mai ni maw? Aw chi thum kha an ni deuh mai in ka hria aw. Ani leh khami sial ang chi kha engzat nge kah ve? Aa engmah ka kap lo sial hi chu maw pakhat chauh ka kap. Aw chu chu ram i a tumpang chu nge ni ta ram. Aw tumpang chal tumpang chal lian tak mai a ni. E a ki hi a kan kan zawt zel cheng a ching deuhin ka hre duh miau sia min lo hrethiam la. A ki kha a khawi hi nge nalh ber tumpang nge sele nge tumpui te chu? A keima thlirah chuan maw tumpang hi a ki nalh berin ka hria a. Chuan sele pachal chal un tak mai pawh hi a ki chu a nalh ve vaw khawp mai. Aw ve vawn a. A ki hi a piang fuh deuh leh fuh lo deuh hi a awm tlat a maw? Aw saki hi. Aw. Aw a nih chu. I thil reh reh ah hian a awm tlat zel hi. Ni e. A taksa len avanga a ki lian ve tura ngaih lian ta chuang si lo te pawh an awm tho hi maw? Awm tho ve, aw awm tho ve. Ka ti ang chi kha a bengvar thlak a, a va han ngaihnawm em. Ani a sa tam lam kha i kah bik a chu i kah atang khan teh i zel ta ila. Quintal engzat nge tling thei ang? Aaa ka chhutna ah chuan quintal 20 chu tling ngei tur a ka ngai. Eee a va turu em ve. Turu e. Hei sial ram sial hi ka chan nain ka tel nual tawh a maw? Aw ka tel nual tawh a, pum nga pum ruk lai ka chan ve tawh a. Aw sele ho hi aw ania kan han chan deuh tlangpui chu. Heng ho hi aw quintal 12 vel chu a awm ang. Heng pawh hi. Chuan aw sele chal hi quintal 15 vel chu a awm ve phak ang. Aw. Hi a sa tam khawp asin. A chhan leh vang chu a kaw chhung kha a kaw rawng a zau lo a maw? Aw a kaw rawng a zau lo a sai te angin. Aw a sa tam khawp. Hemi a thluk vum pawr phei a dar in vuah bawr phei leh hemi a mawng tam ti bawr ah hian a sa tam em em a ni. Umm. E a nih ka ring. Khalai vel kha han en pawh hian a tha larh mai a ni. Ni e, tha larh mai ang. Tha larh mai a. Chuan ah sep a chal kan han tih te nen hian ih han ding dun ta se le eng angin nge an lan ang le? Kan vulh ang chi zawk hi. E, kan vulh ang hi maw? Aw. Ah, kan vulh te ang hi chu a inthlau khawp ang. Aw. A inthlau dan tur chu palian leh paten ang an ni ang. Aw, a nih chu. Hei kan ran vulh te hi ah kan se vulh te hi an lian ve thei viau bawk a mahse ka rin dan chuan quintal nga tling hi an tam awm lo mang e aw ka ti sial bik ah hian kan vulh ran ang a kan vulh kan ran vulh bik ah hian maw aw aw chuti nih chuan quintal khami i kah bik quintal 20 tling ang i tih kha chu khang te lak chuan a lian hle dawn tihna kha a ni. A inthlau khawp asin reng a na thlau pawh hi maw. Aw. Mite pawh hi zawt ve ula, mite pawh hi zawt zau a kan ang te chuan. Aw mi pasal tha ho te chuan aw engzah nge ni engzah nge ni tih chu an sawi thei ang chu. Aw. Sele, Ramsial khami tumpang tih te pawh kap maw? Aw. Khami pakhat ka kawm chuan Kan sevulh pachal te hi chu a no ang vel niang a a ti deuh mai sin. A nia ka ti reh ka ka tih kha pa pa palian leh pate ang an niang ka tih kha. Chutiang Pate te chuan te viau a nia. Palian dar pawh hian thleng pha lo a maw? Aw. Aw. Tin kan sawi ve leh zawkna thil pakhat. I ka kawm pakhatin khemi kan ran vulh kan sial maw? Aw. An kai a lian an tih an sawi ban thei loh chu Chhiahtlang pa ho in Sialsuk pa Pu Liansua sial sepa chal lian an kaih kha an va kaih a kha quintal nga tling ti nia maw? An sawi bang thei lo a lian khawp mai a. Chutiang khawpa lian pawh chu chu ram sial te lakah chuan a lo la neu hle dawn tihna kha a nia. Tumpang te Sele chal te len dan tur kha Ngaithlatute pawn an lo mitthla thiam theih ruak ka beisei a khan an sawi tang khan. Aw, a ni la. Lawm awm em. Umm, a ni le. I sakei hi hlaiba an tih sairal kan han tih te hi i hmu ve tawh em? Ah, hmu ve chuan ni mai ang chu. Aw, kan sai ram chhuah chuan aw sai naute kha a lo seh a tum a, aw a lo veh mek a. Keinin engmah kan hre si lo, kan han veh ve khan kan intawng ve a tawn chu. Aw, a nih hemi sakei pangngai keipui kan tih te nen hian a inthlauh dan eng ang vel nge niang? A, a inthlau, a inthlau ang reng khawp mai a. Aw. Lian tak a ni, rin aina lian. Aw. Aw, sai ral kan han tih meuh chi, hlai ba kan han tih meuh chi hi chu maw? A pianphung a danglam deuh em? A pianphung danglam leh danglam lo tur khan maw? Aw. Aw, chuti takin kan bel hnai lo va, amah han hmu zawk mai kha kan nia. A hei, pasal thaina bei lak lo a ni hi, hi i tawlhkir phawt mai ang kan tia kan tawlhkir ta. Aw, kha kha ni mai a, chutianga lian tak a ni. A lu kha ka hmuh dan chuan mi rawn en vuah mai a, ar bawm hi chu tiat na meuh mai a maw. Hlauhawm dawn e han kawlh se. Chu chu Ni ta sela a sum zawng kha i nangni pasal tha chuan inring thiamin ka ring a in han hmuh fuk atang khan sadang pawh in teh fo dawn a, sum engzat te nge ni thei ang? Aa sum sarih sum riat lai a ni ang. Aw sum sarih leh sum riat inkar vel a nih ka ring. Kan hmuh kha maw? Chung te chu an chak dan tur kha chuang tur thiam phak pawh a ni meuh lo ve a. Lai ral tih khan ni meuh a. Chuan i kah chu sum engzat nge ni ve le sakei chu le? Ka kah chu sum nga chau. Sum nga nia. Mahse sum nga pawh chu a a tha larh lo maw ve tho a? A tha larh e, tha larh ve e. Sum nga, sum li chin hi chuan maw bawng te, entir nan lawi te, heng te pawh hi a seh thei khawp mai a, bawng palian pui pui te hi discovery ah te pawh kan hmuh kan hmu a. Aw. A ni leh ke zung chang hi engzat nge an neih le heng ho hian? Ka hmuh dan, ka hriat dan chuan Sairal pawh hian zung chang pali a nei a maw? Chuan eh hemi sakei pangngai A, keimahni Mizo in sakei kan an ti. Sakei pangngai pawn zungchang pali a nei. Chuan zungchang panga nei hi a awm tlat mai a maw? Aw, chu chu ni ka rawn zawh chhan che. Aw, zungchang panga nei hi a awm tlat mai a. Chuan sakei chungchang kha ka sawi leh phawt ang a. Hei sakei hi chi tam tak a awm a. Hlaipa kan an ti a, Sakei kan han ti a, chumi zawh chuan ah ah keite ah hian keite chi ah hian chi tam tak a awm a, chu zungchang panga nei chu khutah Assam a kan ram vaiin sai kan sai ram chhuak a kan kalin a hnu kan hmu a, aw sai kha zui a zui ve mai a, ah Sai han seh rual em chuan lo sum nga sa vel chu a nih ka ring a. Aw ven a. Chuan aw hei chu zungchang panga nei a nih hi mawle. Kha kan ti zel a. Aw zungchang panga nei kha a nih hi mawle kan ti zel a. E lui dung lui kawr kan zawh in lui hnar lam atangin rawn zawh a. A rawn zawh thla a. Lo nih kha. Aw ka han hmu thut mai a, aw kan hmu thut mai kha ko sang ang reng taka khan a zuang kai chho zawk mai a, a dum a ni. Aw a dum hlak a ni chu chu. Aw kha chiah kha ka la hmu. Aw ka ram kal tawhna reng reng ah maw. Aw zungchang pak a nei chu. A ni chu a danglam khawp mai a. Chu a pian an rawng te pawh chu lo danglam zel mai chu nih chu aw. Aw a dum hlang a ni. Aw a zuang chho kha ka hmu chiang khawp mai. Hmuh chian chu aw. A pian zia chuan sakei ang tho chu ni lawisi a ni maw? Sakei ang chiah in a piang. Aw a sei lam pawh a mei pawh ka hmu. Aw an zuang chho mei kawh ngawh pawh ka hmu sakei mei ang chiah. Ranna thil dang in a pawlh rang lo reng reng. A hmuh ve pawh a chak awm hle mai. A nih leh kan pi pu ten kan pasal tha ten keivawm an han tih ang chi kha a ni thei angem? A ni thei angem aw ka ti a maw? A nih chu ka ring a mahse zungchang panga kha nei tlat mai keimi kan han tih ang te hi kha lamah khan. A ni thei angem aw tihna te ka nei a maw? Hei mihring hi zungchang panga ke zungchang panga kan nei a, aw kan hre vek a. Chu lamah chuan ka puh ber kha sakei kha. A nih chu a dik ang. Hei upa ka han kawmah hian keimi an han tih kha a awm tlat mai a, zungchang panga nei bik e tih te kha an sawi a. Aw. Chuan keimi kan han tihah pawh hian chi hnih a awm aniang chu kan ti mahni kan inkawmna pawh maw? Aw. Hetiang i sawi ang chi keimi zungtang panga nei keimi an lo ti ang leh a changa mihring a changa sake chang mai thei ang chi tun hma thawnthu ang reng deuha an lo nei ang chi kha. Aw. Khatiang keimi kha an awm hran awm mang e aw ka lo ti a. An awm mai thei a ni hei hi maw? Aw, a chhan chu. Aw, fiahna tak hi chu ka nei chuang lo keimah chuan maw? Aw, hei. Chu pawh chu kan chuk kan zawm hmuhna pawh chu khutah vai ram daih a nia maw? Aw, Garingan chung chho vel, Pathar kan chung chho vel kan hmun atang chuan kilometer 20, 30 lai a niang. Aw, chutiang ram hnuaia sai bei chu kan nia vanga hmuh mai ka nia maw? Ka laiah khan Mizoramah te chuan ni sela chu a ani hi keimi a nih thei a awm ang e tih tur te pawh kha a awm mai thei a ni. Vaiah te pawh kha vaiah khan a awm em awm lo em ka hre lo va, aw ka thil hmuh khan sawi mai nia. Mai. Nichina ka sawi pakhat zawk keimi pakhat zawk ka han ti. Mihring a chang thei, sakhi a chang leh thei ang reng deuh mihring zia ang taka mihring anga rawn awm thei deuh rawh ang chi. Aw. Hetiang hi khawvel Hmun hrang hrang hnam hrang hrang hian thawnthu an lo nei tlat mai sawi tur neuh neuh hi a awm ve a, kha vang khan kan han tihna chhan pakhat chu ni. Hei thawnthu a kei chala kan han tih ang chi te maw? Khang te pawh kha chang a sakei a chang a mihring a chang ang deuh chi kha a lang tlat mai a. Keivawm an tih ai chuan maw? Keivawm kan han tih ai chuan keimi a nih ka rinna chu maw? Keimah khan a hniak ah reng reng khan zungtang sakei hniak a lan tawhna khan zungtang panga vek a ni. Aw. Aw tlat a na. Keimi lam ka ring tlat kha kha a sawp kei kha chu. Tin keimah khan maw keimah khan kah chakna reng reng ka nei lo kha sakei kha. Puhpal kha ka hlau ngawih ngawih mai ni. Ka lo theih lo a awm ka hlau ka hlau a. Aw ka chakna ka nei lo reng. Sadang te chu a hei chu han hmu lo ila han kah pawp atan a va tha em te pawh kan ti thin a. Kha zungchang panga nei kha chu kah keimah khan hmuh palh ka hlau a. Aw kah loh theih lo in a awm ang tih ka hlau khawp. A khalai khan keimah khan thawktu ang deuhin eng emaw a rawn awm tlat. A Eng emaw huhang danglam bik chu a nei ta phawt mai le chu chuan. Aw. A van ngaihnawm e. Aw tichuan sakei bikah khan eng emaw han tawn mak deuh te han in hnim hnaih hle tum te in nei em? A nei em em hran pa lo han in hnim hnaih hle te chu maw. Aw. A heng kei te te kei sen tih te hi chu ka hmu ka hmu ve a. Aw. Aw ka ram vahna hian ka kap ngai lo va. Aw. Chuan sakei hi chi tam tak a awm a, inhre vek a. Aw, chi hrang hrang hi a awm a. A sakei chi lam kha i engzat nge an hming i hriat le? A sakei chi hi sakei chi ka hriat hi hlai ba nia. Chuan sakei a nia. Kawl sa Kawl sa, hei kawl sa Mizo in kan han tih chu e tunlaiah pawh Discovery lama han en chuan e saseh thei tak hi i ti mai ang. Hei hi a nia. Chumi zawh chuan aw kel ral a awm a. Chumi zawh leh chuan a hei nia sava han seh mai thei te, sava han zuang sang deuh deuh te pawh kan hmu a. Chuan nia a tawp ber a kan sawi duh chu keimi a ni angem tih kha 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 ka hmuh tak a kha ka puh chiah thei lo fa keivawm te pawh hi a awm a awm chu amaherawh chu keimi hi a awm ngei zawng a ni e ka ti a ni keimah hi chuan hei mi ketin kawm nei lo hi Aw, ransa tam tak an awm a, sanghar te, savawm te, heng zamphu te pawh an nia, chuan sakei lam te pawh ke tin kawm nei lo an nia. E, zungtang pali vek an nei. Zungtang panga nei chu kha chiah kha ka la hmu. Aw. A lehlamah chuan han kap ta la, han belh chian te pawh chu chak awm ve tho mai tiraw? Ni e, bia chak awm e, mahse khalai khan maw? Ka rilruah khan kha sa kha tawn loh hram hram duhna ka nei tlat. Aw, ka silai a tha si a, ka kah chuan a thi ngei dawn si a tih te kha ngaihtuah da ka nei a maw? Kan inhmu zawk a, an zuang chho entir nan sazuk zawng te maw, aa sanghal zawng te maw ni la chu kan han lui Lui kawi a kan han tawh khan ka kah hman lutuk tlat. Aw, mi an en kaw a, mi an en kaw kha an zuang a tan a, mei te pawh a lang vek alawm a zuan pah zawng a zuan zawng khan. Aw, sakei mei pa ang chiah hi a ni. Kha khan, aw. Sawi leh phawt la. A, an zawt, mi zawt rawh, mi zawt rawh. Aw, a ni, kan zawt cheng a. Sakei hi Mizo upa te hian An sawi dan chuan hmeichhe aw ang te hian nui er er te, nui awr awr te, ah tap rawih rawih ang te hian a ti thei an tia. Mahse hei Discovery ah leh hnam dang ina sakei chanchin an ziah kan han ngaihthlak a kan han chhiar hian chuti ang zawnga an tih thu hi ziak hi awm ve mumal tlat lo mai a maw? Hei hi enge i ngaih dan? Hmeichhe aw ang te nui awr awr te nui ah a rum ngul ngul ang chi te maw? Khami phun nuah nuah kan han ti ang chi. Kha ang chi te kha sakei hian an lo ti thei reng em i hriat leh i tawn tawh chin ah? Sakei hian maw? Aw an ti thei a ka hriat chu. An ha hum rum rum thei mai a. Aw chuan an min rum chur chur thei a. Min ngur chur chur thei a. Chuan nui awr awr leh eng emaw a e chi hrang chi hrang hrang a han ri kha chu ka hre lo kei chuan. A nih chu. A hei sai hnuna sakei kap tam an tih pawh khan sakei nui awr awr te kha a hre tlat tho mai maw? Aw. Khang te kha a mak tak e. Khang kha maw? Rin dan ka nei leh a, ka rin dan chu hei hi a ni. Aw. Aw e sa hi lasi te hian an enkawl hneh viau in ka hria a. Aw ka hriat sual loh chuan. Aw. Chuan khatia a an han eng emaw an han kah mai tur ang chi ang deuh te kha chu e Lasi hian a hlat vak lo miang aw ka ti. Aw a ni thei ang chu chu. An nui awr awr tih te, an eng emaw a an eng emaw chi hrang hrang han tih ang te ah kha chuan maw? Aw a ni. Lasi hian a hlat vak a hlat vak lo miang aw ka ti. Umm a ni chu. Chu chu tun hma keima lo e ngaihruat dan a nih chu. Umm a ni chu.